Scooty in kan feh ve thung dawn hei khua dur ruah te sur a strawberry kan phun lut ve thung dawn a ni. A phun luh hun hi la hma deuh na chu kan phun lut tho dawn nih hi kan mulching bangah a nun duh hun lai tak chu nia mahse a rah hun lai September vel hi phun hun lai chu nia hei khua dur kan thingkung hi nalh asin. Hei chhe sia a nal bawk sia den rap mai vawiin chu scooty in kan kal a hei nal tak a ni tlak tlak lei an ti ami tiang hi nal nal tawp hei kan lir teng teng a nih hi hei chhe. Kawng chhe karah kan inphur beuh beuh a hei chhuk a phal lo nih hi kan tluk pawn kan na dawn lo a ti zawi teng kan tlu rei reng a kan na dawn lo a tia chuvang chuan chhuk lovin tiang kan chuang char char dawn kan thleng ve hnai tawh e. Hei kan huan kawng nal tawk rawn tlan phei mek dawn a ni aw tang rawh tang rawh umm rawn thleng phei thei ta. Thleng leh ta kan huan peng tihian kan chhuk thla leng a ke in khutah ke a kal a ngai a heng lai hi maw dur tlang a nia bengbawng bengbawng tiraw bengbawng ram ami ka tih ang a nia hei khi lamah te khian khi tlang sang khi lampang khi. Khi lampang khi eng eng tlang eng lam nge ikfai tlang a nih khi khi lampang khi aw hei a mawi a nia aw ram hi maw hei a la ngaw tha sia keini pawh kan vaimim kha a lo ei tu kha thelei chu ni theiin kan hre lo salian eng emaw savawm emaw sazaw ami kha. Chutiang vel chu nih kan ring a vawiinah dar kan siam dawn a hlauh an lo kit thu an lo ei ringawt a chuvang chuan baibing vai tur baibing vai vai tur te pawh kan tawk a nih hi. Ka bawr thla dawn khawp mai hei strawberry phun tur te kha ka ken thla te kan chhuk thlang a kan vaimim ei tu kha savawm a nin ring a hei thla muang lo khawp mai ka la chak awm loh a bul vel lah hi hnim mai sia chu savawm a lo nih hlauh chuan aw hmuh chuan engtin nge ka tih ang tih pawh hi ka hre lo e a feh ka chak lo ruih tawh mai nuam dawn lo lutuk a. Khawng thla bauh bauh mai khu sa sa hnawt na tur khu khawn rik kan siam dawn a khawng chhin a nih khu khawng ri thla bauh bauh mai kan thleng leh chiah hei kan kan kal chhuk thla a kan phan pan hnah phun te pawh khi an lo lawr ve fer fer tawh mai kan en hnai chiang ang e hei an hnah te pawh lo a hlai ve tawh maw. Hlai ve zel turah ngai ang. Tha deuhin lo awm hluah hluah ula zapna te tiang kan siam ang a mauin kan tiang a maw chuan a zamna tur te kan siam ang a he lampangah hian strawberry hi kan phun ve thung ang a mulching ah laiah hian hei tihian hei kan phun lut zung zung phawt ang a. Chuan savawm ang nge sa sa hlauh tur kha khi lai ah khian lungpui bulah khian sih a awm a sih tui hmang khian khawn rik kan siam dawn bawk a ni. Chhun ei tur fanghma chu hmu ve leh hlauh hei ei ve mai mai ah a kung hi hei a rem lam tawh a hnim bawk sia samfai a ngai kan la tho fai hman lo lutuk a. Pawh hlawh tur lo awm ve leh tlat kan la nge chhun ei tur na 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 chu hmeh tur na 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 chu lo awm ve zel e lawmawm ia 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 mahse riah a rah hi lian lutuk tawh vak lo a nih hi. Ehe a lo la awm nual mai hei hei aw fanghma hi lawmawm tak tak a nia aw a kan la hnem ve tawh lutuk a maw ui ha enge kha ketaminu heta pawh hi lawh tham a lo daih ang a la teng em aw a la ang khi khi lai te pawh khi la uai nal nal khi a bak chu duh tawk ang. Vaimi man lo ei filh thel thul chu saw lam saw nia maw saw lai saw saw lai bawr vel saw nia ka tih riau tawh tlat a nih chu ka hlau riau tawh mai engtia tih chi nge ni feh pawh hi a nuam chiah tawh lo nih hi ai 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 a thlai loh vel hi chu nuam viau a chu savawm hmu thut ila engtin nge ka awm ang tih kha ka ngaihtuah a nih hi. Hei strawberry hi maw helai helai chho ah te hian kan phun chhin dawn a nih hi hemi te pathum te ah hian kan phun mawlh mawlh ang e ka phun tan mawlh mawlh ang a hei a chin chhuah tawh a ti hian a chi peng hi a phun hun chu ni chiah lo na ka phun ang ti hian a zung chauh hi tiang ka phum ang a a zik hi ka ti lawr ang a maw a zik hi ka tih lawr loh chuan a thi dawn a. Chuvang chuan phum thuk vak a ngai lo. Thosi hi tam lut tuk a mahse min sehna tur an nei lo a an hawi hai khawp mai. Ka bul velah an thlawk an thlawk mai a ni tihian ka ti ang a. Kha tak pawh a ngai chuang lo a strawberry hi chu tihian phun chhung a rei dawn lo. Nghet tha deuhin tah hian khian kan ti ang a a zik hi lawr tep chuan a tawk a ni mai tikhian hun phei zung zung a heng te pawh hnah tam lutuk hi ngai lo a tihian kan tiang a tah hian tikhian kan phun phei zel ang a phun chhung a rei dawn lo a inhnaih lutuk ang em aw hetah piah deuh ah hian pakhat ila awi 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 tihian a zik neih hun lai pawh a ni vak lo va tihian kan piang a inah ka nei a pot ah hian ka ti teuh a pot a ka tih sa kan keng a rah lian ve sia naupang in an duh lutuk a maw rah duh ve reuh lutuk a chuan lei tha Savawm emaw nge sa hlo atan a khawn rikna tura kan siam a nia maw hei hmawr ah tui dahna kan siam a khilai khian sia aw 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 tui a rawn sia awm a hei chumi hmain ka strawberry phun te pawh hei ka phun zo tawh a an lo nung zel turah a ngai ila hetah hian si a awm a sih tui hmang hianin khawn ri ka siam dawn a nih hi chuan sih sih chak ai a man a tah khuan chak ai an awm a maw khawi maw a te viau mai a hei tireuh te tah hian chak ai an hai chhuak thin chak ai an awm a khu. A fim rel rel mai tah hian tui hi tiang kan dawng a khami tui dawh khan helai hmawr hi hei hi a ti khat anga khat velah in let thin tur ni awm tak a ni chu chuan a vaw ri dawn ni awm tak a ni engtin nge siam dawn ni chuan tui luang thei turin a hai ang a hei hian tui hna hi nei ve reuh a hei a nu mai mai a khi a luang ve ker ker a tah hian tihian kan luan thlak tir ang a maw. A thawk tha ngem tih kan lo en ang hei hetah hian a luang thla ter ter a maw. Phawh ter ter mai. awm dan tur chu tikhuan tui a indawh khat ang a maw. A sawh nghet lawk dawn a ni hi. A dik thei dawn em tunah kan lo thlir ang. Sa hian an hlau ngem aw. Umm tikhuan khu khutah khuan lehlam lehlamah inkham ang a maw khu khu vir thei turin tui khutah khuan a indawh tawk chiah chiahin a awm ang a tikhuan chuan he a dahna a dik lo a phawi leh lawk dawn aniang. Nge ti nghet dawn ni engtin nge tih zel dawn ni lo thlir ang umm a siam dik thei dawn em a dik thei dawn nge dawn lo tho si han tam zia hi min bawr sup sup mai hmai thlengin tikhan lehlamah an sawh leh tlau tlau ang a. A inkhawng ri teng teng thei ang em? Thei lo ang em? Kan lo thlir mek a ni. Siam zawh hun nghahhlelh awm tawh khawp mai. Tah khan tikhan a inkham ang a maw? Tikhan tui khu a indawh tur a nia. Tui kha va haw chak ta lo ve. Aw. Ri thei tak maw hei. Kan zo tep tawh a nih hi. Hetah khuan khu a hmawrah khuan hei heta si atanga tui kha pipe in mau in te hian kan la thlah a. A hmawra tui khu mi khu a indawh khah veleh khan a awn tur kha a nia khami awn khan saw lai hmawra saw saw lai hmawra hei hei hi hemi hemi thir aw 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 hemi thir kan dah hian khulaiah khulai velah khuan bawh bel ruak kan dang a maw khu khumi kan dah khu hei hemi hi hemi hemi aw hemi kan dah khu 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 tikhuan a khawng ri tur a nia tikhuan a khawng ri khek khek tur a nia a balance siam ang la ngai a maw. Hei kan siam zo tawp kha mi ri khan eng emaw ramsa lo kha kha inkhawng rik thawk khan an phu zawk ang a bak leng bak leng in an tlan chhe nal nal mai dawn a ni kan vaimim te saw kan chang lo mai ang tih te pawh hlauhawm a lo eng sang nge tih kan hre bawk si lo savawm te lo nih phei chuan ka hlau dawn lutuk a. Kan kawh kan ri te khi tah kan chhak te mai englo pawh khi vaimim pawh khi savawm in engtik nikum vel ami a ei zo vek a an tia savawm alo nih ve ve hian lo thu ruah luau ang a awi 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 ka hlauh dan tur zia chu sahuan ami bak ka la hmu ngai lo ramhnuaiah te han hmu thut mai ila den dawn dan tur zia mai chu kan siam tha thei ang em aw tunah chuan balance a la dik lo a khaw a tui luhna chu dik tawh a heta let leh tur chiah khulaia khu la tih rit deuh ang a hmawr khu maw khulai khu te khan tikhuan a inkhawng ri bawl bawl tur a nia hmawr khu la tih rih deuh hlek ang ngai a khu balance a siam dawn mek eng nge mawni ri ruk ruk mai e ngawi rawh ka chak ai man a ni tak e tui a khat dawn a a rit mah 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 ni le hmawr kha khat tawh a a rit mah mah a nih kha hmawr kha lung kha te deuh hlek a ngai a nih kha. Ui thosi tam zia chu maw hei min bawr hut mai a ni thosi hian a lang thei em ka hre lo hei tam rap thlak in lang thei em thosi te u hmai hup in awm ngai hei an leng suau suau mai tam lutuk tam lutuk. A hmawr khuh tih rit hret a ngai a hei hemi englo tuk hi maw a la rit deuh hret a nih chu tihian nakinah siam zawh huna ri thei dawn em ka lo ti lang leh dawn nia thil siam pawh a invaw ri ta khauh khauh mai savawm te chu an phu ve pha tho ang chu maw a tui hnah hi chak lutuk loh chuan a ri ring lo va hei. Tihian Tui khah veleh khan a inkhawng ri a maw hei tha ve lutuk mihring awm loh pawn tikhan a khat tawk in a inkhawng ri mai dawn a tikhan hei he lamah hian sih sih tui kha kan khuap a maw hei ti hian sih tui kha kan khuap a kha kha a lo luang thla a kha kha saw sawn a lo dawh ta a khah velah a inpeih a tikhan he lamah a va vaw ri ta thin ta a ni. An phu ve pha turah chuan ngai ang tikhan an phu zawk anga an tlan chhe daih mai dawn a ni. Ngaiah te hian an nei leh si a a ri ngaiah hian an nei a tihian a haw reng ang a tihian a inva ri kheuh kheuh mai dawn a ni eee tha ve lutuk hei tha ve tak a ni tha ve tak hei ah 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 a khah hun hunah te hian hei. A indawh khat a tikhian a khah hun hunah khan a inpaih a inpaih ve leh khan hei he lampang hi lo inkhawng ri leh ta thin a ni a inkhawng vat aww tihian he lampang kha a indawh khat ve leh bawta khu a intui a inpaih huau huau a nih khu tikhan khati zawng kha a ni e a tha lutuk hetah siamtupa pawn a thil siam te a va tha em a tia a thlir a thlir a nih hi i hlawhtling in ti em maw umm aw thawk tha khawp mai aw uak tha khawp mai aaa hei a siamtu chuan a en a tha ti ta hle a tih ang vel a ni awi a inkhawng ri ve chhak chhak ta mai. A tha zel zel turah ngai ang umm tha lutuk tha lutuk ti leh dawn ti leh dawn ti leh dawn ah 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 aww inkhang leh ta van tha khep khep em sahloh chu kan siam zo tawh a tui haw te mah mah a he saw lamah. Aw khawh lut e saw lamah kan va kal ve thung dawn ni hei an la hmu ve lo va a hnu hma kha maw eng hnu hma nge niang an hre lo va mahse chu ni china kan tawh khan kawm chhah chhak te pawh khi an englo zawng zawng kha an vaimim zawng zawng kha savawm in alo ei zawh sak vek e tia maw kha vang khan a kung te lo kit ta khatia chhung chiah lo feh ei thei kha chu savawm a nih ve kha kan ring deuh hlek a thehlei chu ni thei lo ang thehlei chu kung an lawn a an ei mai tur kha a nia savawm a awm a an ti a chu hei sava hlauh leh ang tur deuhin te hei heng te kan khai dawn a nih hi vawiin chu hna pawh kan thawk thei lo ve thil dang hei. Tiang lai vel hi hei a la ngaw ropui sia maw mahse pan hnah tihna tur a nih vang hian vah dar vah au vek kha chu pan hnah khan nisa lutuk te kha a ngeih loh vang khan kan phal si lo va tlem a dai deuh kha kan duh vang khan hei heng lai atang hian ni ta hei a ei tan chu khu. Hei tikhuan a ti tlu a maw tikhuan a lai khu khu tikhuan a fep ta hei tihian aw tlu zel zul mai a khu tiang a nih chuanin a hniak a kha khalai kha i rah zawh na chiah kha hniak a awm nangma hniak nangma hniak chu a awm ngei mai a thil dang hniak chu ruah te sur a hriat a har ang hei hei ti hian khu helai te pawh a ei dan lah hi maw hei a mak sia eng hniak nge niang aw hria in awm ang em eng ei na nge niang savawm chu ni thei ngem tih. Hnuhma ni thei ngem tih chu hei eng te pawh ti hian a kung hi ti hian an ti thliah a ti thliak a maw chuan ti hian a tih tluk hnuah hian hei vaimim hi a chhung hi hei tikhuan khu a no lai zawng khu kheh a tikhuan hei a chhung ami kha engmah a awm tawh lo a no lai zawng hi kheh a a ei vek a hei heng lai khu khu lai thleng khu khu. A ti ta vau hrul tak tak ang hi chu a sawi sa lo va maw hei tian a tih tluk zel avang hianin sate chu nih kan ring lo deuh hlek a hei savawm te kha lo ni ve thei ngem te kan ti ve ta tihian hei helai bawr vel hi a nih hi a ei chu. Hei helai te pawh khu tikhuan tikhan hei a hniak zawng rawh teh ama hniak chiah ka hmu bawk sia hniak dang hi ka hmu lo reng reng a hei hei a kung a suah sam dan chu hei ti hian tikhuan a lei mu zawng a ei a maw hei helam te pawh hei hei a ti tlu nei nuai mai a nih hi hei. Ui awm tak tak a nia. Nia hei nangmah hniak chiah ka la hmu kei pawh. Sal tha ze ding an uluk tawkin a hniak a chhui nih khu chhui chhuak a ngem aw hnim karah khan a chhui chhuak ruau mai anga a hniak ti zawng tihna ami te khan sahniak a zawng a ni maw maw aw savawm lam nge tih chhui a nih chu kan kan thu dang a lai chuan helaiah hian sam tawk lianpui ka hmu a hei chhunah a hel a hmeh in tui ka ti hmeh a kan lo ti ang hei chu sam tawk hi hel a tia keih hmawrh hmawrh hian tui ka ti tlat a thlum deuh suk in ka hria a tui ka ti ka ei ngai lo a hmaah chuan ka thiannu Deborah-i khan hei lo en ve chuan hmah a ei thin a maw tui kha a ti thei lutuk a chuan ka ei ve chhin chak a kan ei ve chhin kha lo tui ka ti ta phian a savawm chu nih ka ring a engtin nge awm a ka hniak savawm chu nih ka ring ta tlat mai a a rim te pawh hi savawm a ni tih i rin takah chuan thang tan riau in ka hria hah ka ti vel in a enge engtin nge awm. Hei maw a rah na maw Khu e chhui chhuak ta hei. A te niang. Savawm savawm te hniak ang maiin a hmuh nih chu. Pasal tha za ding an hei a chhui mek a nih hi. Khawi maw e hei helai hi helai te pawh hi khu hniak chu a awm a aw tia tih in ni awm tak kha hei. Savawm chu a ni ngem aw eng nge a nih inrin vel e a va den ta ve an haw nghal lo lo mai dawn mi e khi khi lai khi sam tawk ka hmu han lo teh bawk bawn pawh lian tawk ka hmu khi hmu em bawk bawn lian deuh kha a a lang thei lo a. Hei helai hi ah helai hi ka tia e hei helai hi hei mi hniak hi ka hmu ngaw hei tia pathum awmna ang hi hei hi eng hniak nge niang hei khat hnih thum angin a awm a he lampang chu engtin mah a awm chuang bawk si lo va savawm hniak chu a ni thei ang em. Thil phun te a lo tha em tih a enkual mek a nih hi a kuang ringawt a kan chu ram lei nge nge chu an lo ngaih a ni hi hei te reuh te lo chu a kuang a kuang ringawt a kan phun ang te pawh maw kei chu ka thla hi muang thei tawh hlawl lo a hrehawm ka ti dawn. Tiang te chuan a kal hla tawh ngawt ang tih ringawt a ni lo lo chhuak ve palh thut thei kha a ni ve tho mai ka hlau riau hei kal pahin sawtah sahnu sahnu kan chhui pahin hah chhui thiam hmel e sam tawk leh bawkbawn tlem ka lo a chuan kha kha i phun dawn mi. Khi khi lai khi ka dah khawm khi lai khian terrace chhak berah khan hei ka thlai lawh te bag engmah ka keng sia lawh tuma kal kan ni sia tih zeng te hi ka va lo ve leh hei a tui hnai ania aw hei a tle zar mai. Tiang kan phun sa en pah hian thil kan sawi lawk nichina sahloh kan siam kan tih kha engatinge thli hmang ten in siam mai loh a buai thlak thlak in in lo ti leh mai thei hei en ula thli hi thaw lo lutuk a maw helai chu. Thli tha heuh heuh hi awm lo chuvang ania lum a uap tawp a mahse dam a dam tho bawk sia kha vang khan thli hmanga han siam dawn khan hei a inkhawng ri tur hi awm lo reng reng saw mau te saw an din tawp saw thli han thaw heuh heuh hi awm lo va chuvang thli hmanga inkhawng ri chi siam kha chu a tih chi loh khati khan tui sih kha a awm a tui hmang a siam mai loh chuan i zuk phun belh dawn mi tahan a chi pali vel a lo la bang a pan hnah kha hei a phun a zuk phun zuai dawn a nih hi hei nichinah khan sawta kan kal lai khan a kuk thut a awi awi ka phut nasat zia chu min ti hlau chiang a nia. Tunlai chu ka thin phur tha lo leh nghal a. Aniang a khawh lut fu lo aniang saw saw lai te chuan saw sen vet vet saw saw kan kan dah saw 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 lai mi saw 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 kan tar ve mai mai anih saw saw savawm te an lo hlauh ve deuh takin kan tia mahse zing lamah savawm chu khawvar dawnah a che thin e an tia tunah chuan hmun dangah kalsawn daih turah a ngai phawt ila mahse ka thla hi muang tawh hlawl lo a ni e vaimim te saw a lo ei a la ei tur saw la tam sia a hmun a hriat fuh lak loh chuan a lo ei zo ve vek ang tih hlauhawm. Aw thing bulah then chu a phut ve dawn a tikhu tikhuan chuan chhun chaw te kan fak anga huan hla bera kal hi ka chak khawp a baibing hi tam a tam lutuk a baibing te lak a chak awm bakah chul ania sam tawk te changkha te ah sam tawk te bawkbawn te pawh a lo awm ang a mau tuai te pawh a awm tur hi ania kan kal hunah ka lo ti lang ang baibing te pawh bing lian thei ka pa in a rawn hawn thin a keini chu kan kal ngai lo a hmanah ka pa dam loh laiin hmarcha malin vawikhat kan kal a chumi tih loh chu huan hla eh vawihnih vel kan kal ve tawh a chumi tih loh chu huan hla kan la kal miah lo. Ahh baibing te kha rawn hawn lian thei sia balhla tuk tur te awm tawh ang a tia ka kal chak zia chu saw kan huan hla lampang chu maw hetah hian tlan thlak zel a saw saw lai khi min an tih fai thlam thlangah khian kawng awm a saw lai sawn la phei char char a nia hla lutuk a maw. Savawm kan sawi kan sawi a khaw lai khaw khaw pan hnan englo kur kur a kan tih der chin a hlau vel a ngaih rawh aw kan nui zo lawk a hlau dawn nge hlau dawn lo. U Zeddy lo chho rawh A pawn nasa lutuk Ka rawn au ringawt che anih kha chhun chaw fak tawh ang ka tih ka tum a U Zeddy kan tia ring deuhin phu nasa ve em em ringawt.